Khaile Mabiaka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bungzale somrukna ziak tu RT Hauzel ngun linga chuan lalpa le upahong nena chuan sapuyan mudan chungchang chu han soin kan mudan chuan in khua hian thil diglo ti an omem ni don chu o chu tiang tan lo chuan an hlom don lo ni in kan khredewani a han ti chuan ngoi thap hlomin an in mel rek mai hloma chu tiang thomong bang tu man an khiat boxi lawa wang chuan han soi zui ngai na po chu an khemeu lovani ma se chu ti laia aru ka vungan tum thanga pa alo mit mero tu man an khe haulo tum thanga pa mit meng tlan cheriau chu vunga chuan chui don thiamin rei zong in thup hau lovang mole ti ril ru chung chuan engma phei zong a soi chuak chuang lo khua tlai chakin zanria chu an bar fur to khoi lo chuak om ta lo chu zanria po chu ma taka an bar veka lal chung kwa po chuan sakhi chek nen puar taka zanria barin an vengloi hlomai lal pa po chuan khai awa man hla vele in om lovachina sakhi chek po kan hop khat rai to mai atui dang lam mange o hanti in vai bela pa khului lui maya khua thim nai to awang chuan vunga chuan mi puyan thaba rei to bok nen ti te kapu iwak chuak te ang khai mi pui thamon nan po tha lom le a han ti chuan sa hing lova po chuan nia mole lo ti ve thua in vunga te u naw le sa hing lova chu an tek chuak zui ta ngala khoila mange kan kalang sa hing lovan a han ti chuan vunga chuan ka pathanga te in po chuang kai ve chin reng ila han tlo lo top po chu a fa te po muan chak omalom han ti in sa hing lova chuan niang miang ti in tum thanga pa te in lam chu an pan sui ta ngala lal in atanga hlalem lo tak ani poka kar lova an thleng sui ta thuaya anni po chuan zanria lo bar kham fel to in khoi dang chuak ngam ta lo chu tap chaka chuan an lo thu khom raya chu tia sa hing lova te ho ron lu ta khup chu sai nu ni chuan zak ru ang reng tak alo chonin alai zon nu pasalani na sa hing lova la azaru hle maya ma se ti la nero atum lo ve bok nen a in thup ne ngang mai sai nu ni chuan khai nang ni ho chu lo thu to ti in a lo chiao au zunga vunga chuan khai hei nau pang po an lo lian to hle mai mu kan chak deuh mole in lo dam tha mo tia thut mun han remin sum mun bang hengin tap kil lam chu an chu khom raya enge mo soin khua po athim tran chul tia chuan ve mor lama ui chau han bau lau le chiao chul chunga tlan che thom chuan vunga le nguna benga lu rang kher mai vok hola chungu khuin in huaya an tlan khom dula patling au lau thom chuan ron sui ngalin KAWNGKHAR thom ari ngal sup mai poka rei iak lova an omna lu ka po churon rei iak lova tum thanga pa te lu ka churon ri thiapin kongka o thim muk khop chuan sapuya ron lu ta zul mai le chu vele sai nu ni chu meng bial kolin adang var ngal vek maya sai hing lova tho tum chu vunga te pani chuan lo kwa thu thuain sapuila pakhat maya la ni lo le tangal tum thanga pa la patling ma ni sela akhur na samai bok nen nau pang hola hlavin an ta per pur to mai boxi sapuila in do thlenga thu sai nu ni chu mel kulin a ma se ta chuan a ui thut ta vung mai le khodang reng melin an hoi reng lo chu amak khera mai
ring lo tak mai hian vunga chuan e khai in puang vat ro khai chu ti lo chu in chan ngai na om don hau lo mai a han ti sapa chu vele sai nu ni chu okhur hlok chunga ron tong chuak trokin min ngai dam ro kawi re ani tapur chung chuan aron ti chuak ta ma se sapui pahni te la chu an la che chang bok si lo chu ta vunga vek chuan i ui re na i puan lo chuan an du tok lo wani kha a han ti le a sapui pahni mit meng lian le fia zet mai chu me enga chuan alang chiang na samai bok ne an then sen chu mai bok si a tum thanga pa po eng ruaya ang bik chuang hek lo a thi dang lo chau chuan i e chu ta sai nu ni vek chuan hei hi ka ui re na chuan i hi ti in tum thanga pa chu a ko khur tangat ngat maya chu ta zong sapui chu han ngur churin muang changa in herin pon lama chuan an in sui chuak le ta chu thu a han hremeu chuan sai hing lova chu a dek na kher mai sapuya hlau na nge lianang a thin rim na chu ti mai tur hi ani hial ome a he chu pet fanin chempui chu mai chu a chak tak zeta ma se aril ru chu an hria nge ni don ni vunga te unau chuan an chel ne ngang mai boxi sapuyan chua fel tang nu chuan sa hing lova chuan i lo heti wang hi ani mo thian pathanga po a lo kal bo ni le se chil rap chung le sa nu ni mel kul chung chuan a han tia vunga chuan a to ke tuna chuan engki ma chiang tok to alom han ti in tum thanga pa le sa nu ni la an hlau lu tuk khurna sabok nen an chau cheder to mai sa hing lova beng bula chuan vunga chuan kuthak zong kan ti tura ni lo kapu a han ti sawa mei al chuai lam to chu a han chom tha zui zata tuna chuan sa hing lova po in engki ma hre chiang ta a thin rim lu tuk chu a mit meng te chu a sen wam ham maya chu ta sa hing lova chuan ti ro i chuak te ang u han ti in tum thanga le sai nu ni fa te chu a kai chuak sui nga la vunga le ngu na po chuan engma soi khan lo chuan an sui chuak ve ngal zata tum thanga fa te thabar tak mai an han om kha chu an khonga in an lai nat ve ngang mai ma se chet lo tho ve chi ni in an khrebok si lo ne sapui khan a khoi don lawani ti an chiang tok boka chu wanga chet po la du lo kha an ni renga ni chu tia pon lama an han chuak ta chu tuala chuan mi puyan lo tamin tum thanga te in chu an lo thlek thup mai chu ni in chu ti lai karin sa hing lawan no panga han kai chuak chu an lo bor zui lui maya zona po chan sen rual lo an dong zui zat mai poka ma se sa hing lawa chuan tuna han soi thei mai engma kan nei love nakina lalpa in ala soyang chu a han ti chuan an zot zui du ta bik lova lalpa le upa ho po chuan thil thlen dan chu lo hreve to in luka tang chuan an lo thlir ve nge a ma se khothim hnuaya zong engte chiam an mu thei chuang lem lo na in mi pui che vela tang chuan thil om dan tur o mangero an rin hriat ruai thungani lal in an thlen chuan lal tuala chuan patling le tlangwal ho an lo tlim mur to chan chin chiang zo ka hriat chakin sa hing lawate chu an lo bor lai laya ma se an ni point engma soilem lo chuan in chung lam chu an pan ngala lalpa le upa ho po chuan zui lut ve ngalin dar lal pui po chuan sai nu ni fa te chu alo ko zui ve ngal wata ani ngei po chu a khur na sangang mai thil engma a hre chiang lo na in alai zon nu te in a thil thlenga ni mel pok nen alo mang ang ve hle ani chu ta lalpa chuan sai hing lo wate ho mel run chung chuan min han kam tho thuai te u khai han tin an ni po chuan thun mun an rem fel sui ve ngal thuaya
sai hing lova ero chuan vunga le nguna chu han thlek tonin eng tin chi ange vo in lama chet in lak ka hre hau lova ma se in ron chet phata tangin eng kima chiang hal kuar mai hi enge thil omzia min han kam tho teu alo ti ve thunga vunga te u nau po chu han in mel zakin vunga zok chuan keiman kan soyange khatia wa hai muala kan kalta kha sapui po chu kan mu chi chuang bik lova ma se eng wanga khodai ron vel ngat mai nge ania poi dang khoila tum ni si lo chu kan rin dan chuan in khuwa hian poi khoina omanga chu thila wang chuan sapui po hi ata plat ni tura kan ring ta dewa ti chuan sapui chu awin hetia mi pui ti thaba reng lo hian i duang chuan ron chero khai kan ti tawak wak maya ti thei dang kan nei ran lem lo a han tia nguna chuan a u nau pa thluak that dan chu makati in dot poilo han phu chua dan la chu thiama tin aroe upa ho chuan e khai in lo ngai tua thui hle mai mo ke ni la in ana chang kan lo hre hau hleinem a buai in khwal kar hla kan ron ti boi chewa aza po aza thak hle mai an lo ti ve clear hloma lalpa chuan ani le tum thanga pa teina khan eng thil chiang e thleng min han kam thot ve thung to teu a han ti chuan vunga le nguna chuan an pu sai hing lova chu an mel dun ngal fata sai hing lova po chuan upa ber tong na tura ni ti hria in o a han thian khara chuta ni e kha abul tak chu engma ka hrebik lem lo na in ka hriat chin kan soyange khatia ina tanga kan chuak ta kha vunga te u nau hian tum thanga te in tlo lo chu afa te po kan mu cha ka itlo te an tiang in kan pan sui ngala rei po kan thu man lo hlawa wanga ui bau thom le in hnuai bela ngu hrui chunga voklan khom thoma re fel ma khan luka ron ri thiapa sapui pahni lian zet mai hi an ron lut ta ruau maya keini la engma hria mi lo keng kan om si lo nen lo keng ta te reng po ni la chen ngai na po aum chuang hek lo kan in nai chil bok nen kan in mel tlok ringot maya sapui pahni te la chu sai nu ni le tum thanga pa ma che chuan an ui thut vung mai bok nen khodang reng an mel hau lo chu ti lai tak chuan vunga hian thi ai chuan in puang mai zog ro aron ti ta sawa chu vele sai nu ni chu a in puang hal zunga a ui re na pa po tum thanga pa lo ni reng chuan le amak kan ti em maya ka thin rim lu tukin nau pang po karon khom ngala ni kha a han ti meu chuan upa ho po chu an lo ri sui hak maya an rin lo lu tuk thila ni ne an upat pui khosak dan chu an dem kher mai darlal pui la chu asakin alai zon nu la adem em mai pok nen khum lama lun ngal vatin atap tlok ringot mai ani tu na zong lamzol khwa sapuin ati boina chan po chu tu mai po chuan hria in an ti alua ne kheramai an mak ti lu tuk chu an chek tlak mai hloma then khatero an nu esa in chu tia ma ni pasala pa lo in ngai tir te chu aza thak te mange ti in an nui butlor mai hlom boka mei chelam la chuan aza thak mange o ti in a fel ber ang zia zang in an nulat la tum tam sen lo tok to te po chuan an sel na salom kher mai nu tam tak zan lama an pasal te ron ho hremu mal lova lo pom liam ve mai te po tam tak omin an pasal te ang lo riawa hriat zan la an nei nok mai poka ma se chu tiang ngoi liam pui mai te po chuan an sel nuai tho mai tlangwal le pa hovero in an hnung lama tang chuan an nui ruvar mai hlomani vunga te u nau po atu ka hole mai an du thu chu han soi ve bok ma sela lalpa mai baka
an pi ber chuan ala phal lo bok nen na tu lai ma ni sela ma ni tu te song an chel ngap ve boka an chel ve tlat ari maya nguna chuan vunga chu han bek bor zavin ni e in lama po arama kan tap chot thova kan thlo malam po ngai to mani lem lo bok nen ngai ngam devin cham lo jok teang alo ti ve sapa atu lama po chuan cham le turin an ril ru an siam ta soka lam zol lal in chung chu anuam ang reng viau na in dar lal puero ni dang ang chuan a hlim te viau ran lem lova ma se sa hing lova chuan a hnem thiamin eng tiang point om ma se lo vei viau lo kan tum hi a tha sokang ti theila kan nei na hek lo sual zong thu bo reng thei ani lovani hi mo ka thiana po khan min khil re ani ngat mai ilai zona ni pa ka anu puya ni bok nen tortira chuan ama tor kha athang zo ka ni ti la riat reng chuan le kawahan laina tak em ve o ati wang maya tum thanga ril ru lo khe om thin tur zia a han don chuan alai nat zual kher mai tuna zet chuan buaina le har satna in atlak buak ri lo boka lal khamate po chuan an pa ber lal pa ral to na chu an thau thlati ti riau to in an nar lo hle to chong puila pathloi dang laka alo dai thuk to hle mai nge a ma se chong khu mai ro tai te kholam chu nuama ti e ma wangin hun enge mo chen athang bo to thunga chu po chu an ngai poi mo ran lem lo lalan nia na buaina an nei lo bok nen anuam tiangin te kwal vel mai te se ti in an ngai tu te chiam ran lovani an ram bo tha in engkim mai chu asam boka bel tu po an nei ve nual to nge a in somsari ngot an tling ve to nge ani tuna song wal phan chang ani to awangin anu pui tur po chu upa ho chuan an ngai venin tlang rang lal fanu chu an han soi kwal thina bengla an do na sa in ama lal khamangei po chuan mi hringa zong mel du zong te po aom ve poka ral khata zon ngot ai chuan han ngai ven le devila kan wak chuak zok ang chu mole ati awang chuan an ngai tuana po chuan adap kim na roe an thang chungin anu chongpui chuan khua alo en kolanga upa ho nen ro rel ngai a po ngai to om an ni don chuang lo bok nen han wa chua har sat na tur an nei ran lovani ma se tu na ero fur chet hun alani awangin wang pui hun nuam zok an en zon taria khoni khothum lai an ruwa mandiam to nge ani lalnu chong pui po chuan afa pa te chu kal chuak dai ma se poiti na anei der lova du thalin nuama leng theidon ani maya apasal lalpa ral to na laka song be sei chete ma anei to heklo an upa ho zinga po chuan han mel thum deuh te po anei ru nge a ma se chu upa chuan be sei ena ain ngam lo wangin chong pui mit mei po chu a hrethiam ngam lo chau zokani pala walai tak upa deng chuan chu patong kam fel fek fok tak le hleitling zet mai hi ania lal khama te ran ngo zon na po chuan kal ve lo turin a tinge yang le tu na song chong pui po chuan a zalen na chu a mang thiam ru ve riau to ama ala upa lu tuk lo bok ne na ram thok ngai ta lo le in tuai hnum thang ani poka ala mam zui mai nge a kham khok sai su la ala mar na lin ala eng phuk mai pok ne deng chuan angei po chuan ain kan phal bik havin aring lofani vunga le ngun linga po chu lam zol khua an cham chung chuan sapui hnu mathar le ngai vai an mu zui ta lo bok ne mi pui po an thoveng huai to tu na zong an thlo ma hun rei tak an thlo that ngam to lo chu nuam ti takin an thlo ta zut maya an chome te po chu an lo changin mai an le be hloi te po si no thar le an nga hial hlom to
mani na tula an phu so to mai ani heti lai hian tum thanga pa le sai nu ni ero an pon chuak ngam lovin an zana chuan a fan thuk na ro e tum thanga fa tela sai nging lova chuan an in lama ho a phal lo bok ne lal ina chuan an om zui ve taria vunga te unau chuan kan kholama kan hruai ho mai nge an pa kianga om se a tha zo kang an han ti chuan lal chung kwa po chuan an lo pom ngang mai darlal pui poina lai zon ti in sai nun pui chu avatim hek mai nge a engma alo soi ngam hau lo ma se tui bo nu ru le ngai na aom to lo ang main engma chu siam that le ngai na reng aom to hek lova in chirin om zia nei lovin in chir eng ang ma sela tum thanga ril ru zong akir mel to lovani zan lama po sai nu ni le tum thanga pa chuan amma anuam an ti thei hor ne tuna zong in tharung thar le no in tuma dal tu om to lo ma sela mudun po chu an tim de udui to maya ma se an sual ra chu aron lang ran to bok ne tum thanga pa chuan nun pui eng tin nge morem kan han ruat don chuni he khuwa hian zong amen po kan mengam meu to don em ni le a han ti sapa sai nu ni po chuan in chiru tak le tilangam to bik si lo chuan ni e khodanga pe ngot lo chuan a za thak khop mai ke ka chung te hlat thei ang bera pem dai ania ka du ni kan chan chin po an khriat zui lo na tura I pem dai teang a han ti chuan tum thanga pa chuan ni e ke point tu ma ka mungam to lovang ma se tun hun la fur chet lai ani ne kan ta na thamuan thak lo hle long mo a han ti le a sai nu ni po chuan a han ngai tua wanga sapui la ka po an him lo te chu a hlau le no in a khuru le ngal zoi mai chuta sai nu ni chuan ni e fa wang kho theng tho thun I ngak le ri zok mai tiang tuna zong kangam hau lo mai bula kan langa kan in khung chat mai don nia a han ti chuan tum thanga pa chuan ni te se ma se nang la ilorit le to boxia a boy thak don hle mai a han ti zuai raya thang lian a po khatia sat kunga te ho nen an in kop nu rei vak lova khan thian dang charin chong khu ma te nen po an in kop zui ta lem lo khania an in mu khom na po atel ngai to lovin a thian kop nen chuan an hlimin u nau in kom reng ai chuan ti po alo nuam sok bok nen atla hang ta dai khania chong khu man darmani chana tum ruk dan po chu engma a hre to lovani a ze thata thana fam chu nuam ti takin lai tua la leng satlia vengot mai ni e chong khu ma po tu na chuan che fu a in ti in darmani chu athu hnuaya ada nge tlat to ni in a in hria thoveng zeta leng in mani kholam ngai na reng la anei hau ori lo lalpa tai te chung kwa la in engan soilem lo bok ne chung korwal tak mai ni in an hlim tlang ri hle mai ni khat chu ngu na chuan eng ti ka nge mo kan ho ta kang le la cham ri ro an ti sel mai bok ne mani kholam po angai om ba ka na la atam bok sia ril ru apang king ru riau mai vunga hne na chuan a han tia vunga po chuan adi khop mai kei po ho ka du na hian min wai rit to hle ani nak tu khi chu han cham le photila atuk le ho turin kan soidon nia lo ti ve in zanria bar huna soitum chuan ril ru an siam ta sau sawa trial puya po vunga chuan kan ram wal lama lova in sa seng toro atia wangin tuna chuan sai khum ram wal chunga aom le wang to asa pui thiane ro kha chuan aram chung lampan le to in lam zol ram wal chu an chua san ve to ani zanri an bar lai chuan vunga chuan kapu
heile in har sat na ber po are to in tuna zong sapui po in akian san to cheuni in alanga keini la in thoma kan lo wal zaw ve boxi ne na tulin min tur riau to maya tlangwal kan nia hun thol zoka rei deuh hlek cham turin kan larong kal le zok don nia in thlahung angreng tak chuan a han ti dek deka apu chuan engtin tak changang mo a ti ruk lai chuan lalpa chuan ani takalom in tum ai reima kan chel to chewa in duani te chuan in hodon nia lo ti dam duamin vunga te u nau chu an lom rukher mai heti lai hian sai khum lal in lama ve thung chuan lalpa tai te chuan upa ho chu han mel pa chuan vunga te u nau chu eng tak ron angang mo hei rin ai takin an rei ta phian mai le ngal ne a han ti char chara nguri po chuan a benga lo chi ve ngal vara aril ru te te chuan vunga te u nau chu angai tua to hle renga ma se eng ma phei zong a soilang du bik lem lo a pasal chuan a vin mayang ti a hlau thongin mi pazine mo ram chuak ke mo ngai tua rik pui chiam hi tai te chuan a du vak ngai lo ti a rekhiau mai bong nen chu wang chuan vunga te u nau chu ngai tua hle ma se a soi ngai hau lo fani ma se chu tia ama tai te an a han rik pui ta ka ero chuan a lo beng khon rang hle mai upa bual ranga chuan ngoi te lalpa chutin ngai tua viau su khai kan vunga te u nau kha zong ngai to man ni in ka re hau lo mai mani ma zong an su ko thei hle in ka ring han ngai tua ula thang rei po an la ni hlei ne mo lama hla tham bok ne fur chet lai ni in kong kal la asot hau don bok si lova thang chu ngot po a rei hle ome chu ba ka an soi mangin sapui la kha fingdang lam tak le mu ngot po thil har sa tak an ti khamo chu ti mai in an mu big lo te po ni fa miang a han ti chuan upadang te po chuan an lo tui ni ve sapa niamole chu tia le lan ngot thei po ni lo chuan le chu ba ka mani pi le pu te khua thleng ve na fam chu hole ngal vut po an lo rem ti big nang mo lo ti ve clear hlomin nguri ngai po chu a tha ve le ta deuh huaya pasal tha te phei chu rei tak an thang bo fo thi na lo mo tak le tiril ruin lalpa tai te po chuan nui huwa chung chuan ni e fa te hi zong rin zo hi an lo har don ani hi mo ke ni po kan ni ve fo tho khamo han ti in an nui tlang le ta dara vunga te po lam zol khua ni khat an han cham le nu chuan tum thanga fa te nen chuan sai khum kholam pan turin an in sui chuak tange nge a sai nging lawa chuan angai tua chu thu ran ni sela a thian pa tum thanga chu a khonga in a har sat mang an na po a lo hria thiam pui hau lo kha a in thiam thei ngang lova chu wang chuan a fa te po chu vunga te nen a han kaltir ngot chu arem ti chia lo bok ne tlangwal pali hruain vunga te chu an sui ve ta lalpa poin tum thanga pa te chanchin chiang kuang taka hriat nu khan upa ho nen soi hovin tum thanga pa chu khon bola ni na paisak an ti tlu tange nge a tlang au pa an wa hriat tir ta khani chu ta tang phei chuan tum thanga pa le sai nu ni te pahni mel chu an mungai hlom to hau lova ma se tun thleng chuan an ina chuan an la om tiero an hria lalpa le upa ho po chuan no chu em zong an rel thu chia lova an du phot chuan om ro se eng tika ma nuaman ti le to don chuang lo an thu ani e tin khua tang chuan an hnot chuak du chuang lo fani tum thanga fa te apa nen an huai tur thu po chu an hril hau lo fani vunga te po nau pang hruai an ni poka man mo lem lo tak chuan kalpuin
pachan chang sa hing lawa chuana tum thanga fa te chu chombikin a chon chai pe boka khre om ti mel po an puchia bik lo nau pangchia an ni to bik lova ni khwa an khre ve vek to an nu chung chang po chu khre thiamin aruk tak chuan an dem ve kheramai ma se tu kiang ama an nu an dem thu ero an phu chuak hau thung lo chumini chuan an thleng thui te chiam lem lova ram hnuai la chu hnongin anal bok nen tluk sual pal a hlomin man mo lo takakal an ni poka ni danga an ni khat kalpo an phak lo kheramai wangwat le thosikara ni lenga no pangkal puyan ni awang chuan tlai lama po ria buk an sual ma dewa tum thanga fa tela no pang mayan la ni awangin an ria na tur buk po chu an khor du tui dewa zan ri an han bar kham meu chuan a lo tlai to hle maya ria buk an du tui dewa wangin an bei rei deuh bokani sapui thom le buaina dang om lem lo chuan rei tak meng lovin mudzai an rel zui ta thuaya heti la hian chongkhu ma point pera ze to na le ngal chu chua tum lovin a utai tia ero a hlau ru hle mai thunga chu wang chuan ngun linga chu a thi angai ni a ti ta mi mai chu ti lo zong adu lai dari han chu sak ngot chu dikdonin a hebik si lova tun nu zela fing thiam taka thila ti le arwa man lo chuan u nau in mel mak mai chu a hlau ru bok ne darmani po arim ngai me ulo kha ni a malak dan tur chungai to in abuai thei hle ani nu malang hlek lo le rin hlel thei mi a lo tura chet lak chu atum ran maya ma se hun rem chang ero ala mu hlei thei tlat lo hun han kal le deu sela rem chang zong ala om nge in aringa tuna fur che hun an mang me kania chet lak viau hlei thei ani ri lo bok ne chu ba ka ngun lingala vunga nen an in kop chot mai bok sia chu a chapa than room vungala chuan a kho sa zia chu a chik ru deuh tlatin a hre bok ne tuna phei chuan a fim khur zual to hle ani an kholama ho po chu ala man mori lova khua han theng tho deuh sela ala ho ve bokang chu ni khat chu darmani chu atong rem chang boka chongkhu ma chuan darmani hena chuan dari mual phowi du ani lo chuan tu dang ma inei tur ani lo ma se in nei vut vutero kati chuang lo fania ti hian thatak le thuoi takin omla kan kholama ka ho huna a ran pa in palai kala ron tirang ka thu ipom lo chuan i mual pho hle ang ti hriala tu po lo nei mala ka ti buai nge yang che tin avau khan lok diama darmani la in mual pho pher rep ai chuan ngoi mai chu tha in a hresoka chongkhu mala lal chung komi ani awang chuan engti zong ma in atan han khin buai chi ni in a hrelo ani beramai lungdam lo hle ma se voi khat pian mana mual pho rep chu azuam ngang lofani mi ngaya mei thai fa mai an ni to le ngal veine tun ma te chuan lal fanu ni ma sela an tun din muna ero adang to bok e mani chongkhu ma po aril ru a hlimin a thola aveng na ro e thang liana laka han in ti thei deu te po chu a chak ru thei hle na in hril lo chu him zokin a ria a huna ron thlen huna song ala kheve em ang chu tin ama chuan anui le var mai thin ani vunga te ho po zan taman han thang ta ka chuan sai khum khwa chu an hnai ta khera mai kong tluanin samhe lo tum an nei lo bok ne nau panga thu chang ral thoma le deng vunga tela an choi tuin nuaman ti phian maya kong na le wangwat om lo phei se chuan anuam le zual viau nge yang le chonu hera han ni chuan fur kho thiang kuk mai hnuaya chuan sai khum ko chua chuan an chol ta faramaya kho chung po chu alang chiang in anom mel kher mai
sai hing lovanau te zinga chuan sai khum khola mulo an om nuala wangin kho chung dai lu po chu an chak to hle maya ral khata tang chuan lal muala lal in bok vung mai po chu alang chiangin abul mai zol buk po chu alian thahem hom kher mai lu sei khopa ngai tak adi ti po chu alang chiang hle maya chu ta sai hing lova chuan khaile kan thlan dai to hlomem kho chung dai lut mayang o a han ti chuan an lo bu ve clear sai hing lova chuan ma han khoi zui ngalin an in sui le ta thliaya kho chung an han dai lut chu khua lo om ang chuan an lo mudu in fe hola in an laron thleng hlom lo bok ne na thoka chuak ve thei lo pitar le putar baka dam thalo deuh bak chu an om meu hlom lova then khat te chuan lo be ve hlomin sai hing lova la chuan khriat anga lovin an khua tanga pem ho te bak a mel khriat te chiam lem lova vunga te u nau chuan an lo chang thuai hloma lal in po chu kar lova an thleng sui ta lal pa le upa ho po chu nau pang hovin an ron hrila wangin luka chuan an ron chuang chuak ve traka lalpa taite le bual ranga baka tum thanga ten sai hing lova mel an han mu chu makan ti hle maya chu ti lai karin tum thanga fa ten a hnung an ron sui an han mu le sel taka phei chuan an meng bial ko hlom mai ani lal tual an ron thlen chuan lalpa taite chuan e khai thian pa nang meu i ron tho chua ve chu le kha nau pang nen lam le ngal a han ti chuan sai hing lova po chu alo nui ve vara lalpa taite chuan thilom zia tur om ang churin hriat deuh ruak ma sela engma chu tiang lam zong a soilang chuang lova sai hing lova te an ron tel ve awang chuan vunga te chuan an kal chan chu an ti hlo tling ti po a hre chiang hle ani rilai chung chuan lal in chunga chuan an in zui lut ta hloma han in chibai diatin thun mun te an rem fel tak nu chuan lalpa chuan khaile in kholam chanchin chumin han kam thot kel teu khai ti pain sai hing lova chu a han mel zawa sai hing lova po an zinga upa ber ani mai baka lalfa pa lalna chang mai tur ani awang chuan anau te ho po chuan engma lo soi ve po an tum lova sai hing lova chu han khu khakin avai bel la pet khului lui chung chuan among han soi rem le te a chuta ka han soi zarang e o ti in upa ho chu a han thlek kuala tap kil lama afar nu nguri mel him sara beng lo do veran po chu a mu mai hau lo thang lian ale chong khu ma ero mu tur om lovin chua thang ale than rum vunga te nen lo lama an fe ani mele chu ta sa hi lova chuan ole khatia kan buai em lai le ti ngai na kan khiat me ulo ta ka khan kan ron pun tangot cheu kha ania kan be sei lo takin vunga te u naw an ron lang hlol maya kan lom rualin mani tu te song rin an har deuh nge ni midang kan lo be sei sok ma se ama tai te berin aring to kaniang chu an ni u naw an ron lang miau mai sia tia han chol te tin a soi chun som le ngala vunga te u naw chu kan khiat ang te kan han kam thota tin chumi ma ka soilok du chu hei ka thian pa tum thanga hi engma po min kam thot hau lovin helama aron kaldai mai lo ni in a chan la kan khelo ne kan bang bo rei hle ani a han ti le te a chuta sa hing lova bok chuan ti chuan atu ka vunga te u naw chu an wak chuak ta sapui nu thar kan mu na lam kan ko mu mai bak chu keima tak ngial po min huai du tat lo maya kan ngai tuin aruk tak chuan sapui nen chuan anzuk in bei buai chiam mayang tila kan hlau thong hle maya ma se khothim ma ron ho in sakhi an ron po ho ve le ta ngala
sapui ber po chu an hmu lo thu bak engma min khil hau ta bik si lo nen cái ni a in an chung chuang big don hau lo om mange kan ti ruk rau rau pha man hiala ma se zan ria bar khama kan han leng chuak chu thian patum thanga te in lama kan leng ve thunga tin tum thanga chu a han mel pa zawa ani la chu lo thukun ranin afa te ko in le lama hoi ti ti deuh hialani lalpa tai te chuana sa hing lawa thu soi chu alo ngai thlangun hle mai tuma tong reng an om lova hria chen lo an hlau hlom hle ani chu ta sa hing lova chuan chu tia tum thanga pa te ina kan ti ti lai chuan luka ron ri thiapin ke ni la sum hun bang henga thu kan ni hloma engma hriam la kan keng der si lo chu ta le kan be sei lo takin sapui lian em mai pahni ngot hi an ron lu ta khwal maya sai nu ni le tum thanga pa ma a chuan ron ui thut wungin a chan la hai rual ni to hek lo le an ni pahni la an thu khur ngat to mai pok ne vungan thi ai chuan in puang mai to khai a ron ti sau ta ka chuan an in puang fai ta veka sapui pahni te po chu engma ti lo chuan an chuak dun le ta dai mai ni chu thil zet chu mak kan ti in a kho kha in a khat ngal veka chu tia sapui ron lang ngot chu enge mo wang ani kan ring deuh tlat hloma upa hovin ka tu pa te pahni an han zo la chuan sapui po kan mu bik lo kan awak ringota abak engma kan ti lo an ti mai boxi engpo chu ni sela kan buaina ber a chu ti ta ka chuan sapui te la chu poidang khoi tu man ni me lo bok ne kan tha muang huai hlom mai ni atuk loka tang chuan kan thlo malama kan wak zui ngal supa sapui nu thar po mu zui tur aum ta lem lo boka kan nun phung po apa ngai zui ve le ngala mai ni vunga te u naw la kan lo ngai ve bok nen ho mai phal lovin kan lo char ve dewani kha hei ka thiana fa te po abula om turin kan ron huai ngala ni hi a han ti chuan tum thanga le afa te chu an lai natin an thlek wang mai hloma nguri phei chu alo in thu fap mai nge a ai nga kher nge mo sai nu ni reng po chu o alo ti ril ru wang mai ni e tai te po chuan engma a khil chia lo na in enge motal chu hriat anei aring ru ve thlata chu wanga vunga te u naw po tira ni nge aring ta riau mai nge ani chu ta tai te chuan engpo ni se mundang pan lovin kaina nge hian zanria kan kil ho vek don nia a han ti chuan tlang au pa chu avir boi zui ngal zata ole bungza le somruk na chu tikhan alo top le ta a bungza somruk le pakhat na min lo ngai thak sak le theu don nia